Tin, BNP kan nih chhung zawng leh Pathian rawng kan bawl chhung zawng atana hei hi min kaihruaitu Pathian thu-ah kei hian ka hmang a, nangni pawh hmang vek rawh chu ka ti lo va. In rilrua awm dan ang ang ni sela, chu chu chhiar chu hei sawi hmasak ka duh bawk a ni. Chanchin tha Mathaia ziak bung 20. A thupui ka dah chu sermon ah vawi khat ka sawi tawh a, a thupui ka dah chu chang sarih na chiah kha a nei a, ka chhiar vek chuang lo ang. Chang sarih na khan tuman min rawih loh avangin an ti a tih kha thupui a ka dah chu a ni a, grape huana inhlawhfa te chungchang a sawina a ni a, kan chhiar ange. Vanram chu inneitupa a grep kuana hnathawktute ruai tura zinga chhuak ang chu a ni si a, vanram tehkhin nan helai thu hi a hmang a ni, ka chhiar zel ang. Tin, ani chuan huan neitu nih chu hnathawktute nen chuan nikhata buri hlawh a an inrem ve leh a grep huanah chuan a tir ta hlawm a. A remsiampui hlawhfa a rawih tur te nih chu grep huanah a tir ta hlawm a. Chang thumnaah feh leh san lai velin a va chhuak a, midang dawr hmun a ding mai mai te a hmu a, an hnenah, Nangni pawh grep huanah va kal ve tawh u, a mawi tawk apiang ka pe ang che u, a ti a, tichuan an kal ta a. Chung mite chu feh leh san hnu a kal an ni. Tin, a dawt lehah chuan chawfa hun lai vel leh Behliang mun hun lai velah chuan a va chhuak leh a, chutiang bawk chuan pa ho ding te chu a va hmu leh a. Tichuan grep huanah hlawh fa turin a tir liam leh ta a. Chuai tlai leh a, Ten pahmei zanriah chu hun lai velah chuan a va chhuak leh a, midang ding te a hmu a tin an hnenah. Enga tinge nilengin heta in din mai mai ni? a ti a. Chang sarina kan thupui kha a ni an ni chuan a hnenah, Tuman min rawih loh avangin an ti a. A ni chuan an hnenah, Nangni pawh grape huanah va kal ve tawh u, a ti a. Kan chhiar tawh avanga a ziak chhunzawm zelnah chuan chu zing chawikhama hlawhfa a engagement a siampui hlawhfa rawih tur te a biak rem sa taka grep huan an hnathawk turin a tir liam a an kal a, a hmun an thlen in an thawk mawlh mawlh tawh a nia. Tichuan huan neitupa chu chhuak leh hlawhfa dang a zawng leh a, tichuan feh leh san lai velin mi dang a hmu a, a tir leh grep huan ah nangni pawh hlawhfa turin va kal ve rawh mawi tawk ang zel ka pen cheu ti a, tin Behliang hun hun lai velin mi dang a tir leh a, va kal ve tawh rawh u a ti leh a, an kal leh a. Tichuan a dawt leh a nunung berah chuan pahmei zan riah chhung hun lai velah chuan a va chhuak a, mi ding mai mai te chu a hmu a, an hnenah, Mi dang hlawhfa a rawih ang lo takin heng ding te hnenah hian thu danglam deuh tak a sawi a, engatinge nileng a heta in din mai mai ni a ti a. Heta a hlawhfa rawih tur he rawih hi chu nileng a lo ding tawh te an ni tih kha a chiang a. Enga ti nge nileng a heta in din mai mai ni? Pahmei zanriah chhung hun chu in hriang a tlai ei rawh bawl hun hma deuh hlek tihna ni mai thei nge ai tlai deuh hlek zawk kha? Behliang hun hun khi chu ei rawh bawl hun tak tak hma deuh hlek kha nia ti ru. Pahmei hi chu a tlem avangin ei rawh bawl chhung an ei rawh bawl hun ai tlai mah nih tawh chu. Chumi ang hunah tawh chuan pa ho khawlai ding mai mai kha a hmu a, enga tinge nileng a heta i din mai mai? Tiin huan neitu pa chuan a zawk ta a. He mite chhanna hi a ropui ka ti. Hei hi vawiina kan training na leh BNP Secretary ka nih tan tir atanga ka rilruam leh ka awm chhung zawnga ka thupui Pathian min pek ah ka ngai a. Chu mite chhanna chu eng atinge helai ni leng leng a din mai mai tih an zawh khan chu mite chhanna chu e tumah ruitu kan nei lo lawm, tumah min ruih lo avangin. Chutiang a nih chuan Grep huanah va kal ve mai rawh tih an va. Chang riatna atanga kan chhiar thlak zel chuan kan hmu a, tlai hnathawh ban hun a lo nen rawn bang ta thliai thliai a, chawikham ve leh kal, fereh san a kal, Behliang mun hun a kal, pahmei zanriah sum hun a kal, hlawh an hlawh tur a han sem ta, khuan neitupa chuan hlawh semtu a han tir ta, an hlawh kha a inang ta vek mai, duli vek an pe ta a. Chutah chuan a hma kal te ho khan lungawi lo ta thung a ni. Engatinge heng te hi a pahmei zanriah sum huna rawn kal tlai lama rawn bum te leh Behliang mun huna rawn bum te leh Feireh sa lai rawn bum te hi duli vek i pek mai an ti a, a lungawi lo lo an tang leh ta nghal a ni. Ani chuan huan neitupa chuan. E, in kal dawnah duli hawi kan in rem vek a, in kal hmat avangin ka pe tam ang che, ka pe tlem ang che ka ti chuang lo a, duli kan in rem na nia duli in hlawh a, ka pek cheu a dik lo em ni? A zing ai chip thiar deuh lek khan han chhui tawn ta ila, han sawi belh ta teuh ila, an in rem siamna kha duli hlawh a ni lungawi taka kal vek an ni. A hnua lo kal, a hnu tlai lama lo kal te pawh kha Duli ka peh chu pawh ti chuang lo va, kal ve tawh lo kha tih ni mai a, an kal a, Duli vek an hlawh a. A kal hma te khan lungawi lo zawkah khan an tang leh nghal a. Lal Isuan heti lai thu a sawi nachhan chu vanram lut tur ta dinhmun a sawi na a ni. BNP Secretary ka nih phawt atanga ka rilru awm chu ei hi a ni. MTKP te, MBKCP te chu MTKP te chu in fate kha an ni tur thalai te chu. Mahse kum 70 chuan lo kal tawh a, vawiinah han ti ta ila, tuna dinhmun chu han ti ta ila, mahni a February a ro kan rel vek a, MTKP in ro an rel a kan tel a, MBKCP in ro an rel a kan tel a, MBMP in ro kan rel a. Tum khat chhunga kan pawisa kan thawh chhuah zat leh a balance awm zat te financial statement ah department tinin kan han pe vek a, BNP chuan budget eh kan balance ah khan nuai hnih leh tlem kan lo nei a, TKP chuan an balance ah khan nuai 18 vel balance an lo nei a. BKCP chuan 1028 vel balance an lo nei tih chu mawle. Chu an kum khat balance pawh chuan ngaihtuah la BKM BKCP chu 1028 kum khat balance an nei tawh nih chu tunah hian TKP in 70 vel an nei bawk a. An upa tawh a, BKHP chu kum 83 na ning ka hian kumin hi an kal mek ve tawh kha a ni a, chutiang a upa chu an ni a, TKP lah ni sela kum 70 chu an ni a, keini pawh a pial ang chuan kum 43 na chu ni ve mahse a eng a ram pum huap a Mizoram pum huap ang chuan kum hnihna tur kan ni a. Balance ah nuai hnih vel kan han nei ve a, chu pawh chu kan rorel lai balance kha a ni a, khatah khan kan inkhawmpui minute chhutna kha kan la pe lo a, tun kar liam ta khan kan treasurer in an pe a, nuai khat leh sing sarih vel rorelna kan sem ral zawng zawng te leh kan rorel minute te kan han pe ta a, balance ah chuan cheng sing hnih thum bak kan nei miah lo. Chu kan sum neih chu a inzat loh zia chu BK chu 1028 vel balance ah an nei vang vang tawh mai a, turu tak a ni tiraw, tam tham tak a ni. Amah erawh chu ka ngaihtuah a heti lai Pathian thu tuna kan siam tak kha, Khatiang khan lo upain, lo thawkrimin, sum leh pai lo ngah tawh pawh ni sela, huan neitupa, min ruaitupa, grape huan neitupa laka lungawi lo taka BK leh TKP te hi ni anga BMP te chu nilengin awl takin khawlai kan awm mai mai a, huan neitupa Bible inziak dan chuan tlai lamah pahmei zanriah sum hun an zu kal ve a, chemkawi pawh chemkawm pawh tuthlawh pawh an lek hman teh reng a mawni bana hun dawn ruai kha a ni mai a, an rawn bang a duli pawh kan huah ve tho kha a ni a. Kan pian a tlai a tunah hian kan kal ve tan dawn chauh a, a ram pum huap a MBMP ang chuan mahsela kan pian tlaiin sum leh paiah leh kan thawh chhuah tawh a tlem te. te la bei tham tak ni mah sela, Pathian ram erawh chuan chanvo ropui tak, i nupui, ka nupui, kan fa TKP te ai hian kan chang chhe chuang lo vang tih hi. Chuvang chuan vawiin atang hian tun atang hian MBP a lo piang ve ta a, theihtawp chuan Pathian ram tan i thawk tan mawlh mawlh ang u. Kan chanvo tur chu danglam chuang lo vang, a inang reng tho vang. Chu chu Lalpa min hmuh dan leh Lalpa nen min en dan a nih avangin BNP te hi kan pian a tlai a, kan zei lo, kan thiam lo. Keini chu Kohhranah pawh engmah kan ni lo. Christmas a lo thleng, Good Friday a lo thleng a, ruai tih dawnah Kohhran Committee in BNP chu a fatu rawh se tih ringawt a Kohhran pui pawn a duh tawk ni thin kha. Chu ai thuk zawk thlarau thuk lam thilah pawh a hmanrua ni thei turin vawiin tangin inbuatsaih thei ang. Kohhran pawhin a harsatna tawh changah pawh khawnge fatu-ah chauh lo pawh thlarau lamah min kawhhmuhtu, thlarau lamah pawh min tanpui lutuk tu ni turin kan BP member te hi i ruai tiang tih thamin pa ho te ngaihtuahna in seng tan teh ang. Vawiinah leadership training kan hman tan lai hian chu chu ka rilruah a lian tlat a ni. A pa ho chu unit tam takah chuan Christmas a lo thleng a ruai kan han ṭhe a, kum thar lo thleng a ruai ah fatu ah leh helai ah ruai siamtu ah zu nam deuh chunga an lo ti te a tlawm ngai ngai in lo ni duh leh nghal a. A awm tawk lek a lo fatu bak engah mah an lak tlak lo te Kohhran upa tam takin an sawi thin kha vawiin atang hian tawp rawh se. A fatu hi tawp ang u ka tih na ni lo. Maw? A fatu hna a tlawmngai a hnathawh kha chu a ruai siam kha chu kan thawk zel thawk ang. Amah chu khami chinah khan BNP chu kha khan phu tawk lek an tih thin na rilru kha a tawk theihna turin vairah hian nang leh kei hian a thu tak lamah hian a hna tak tak thawk tur hian bul in tan dawn teh ang. Chu chu kan leadership training vawilah hian kan bul tanna atan hian ka duh a, chu ringawt pawh chu ṭinpui taila tak tak kan zawm chuan kan hlawkpui ka ring tlat a ni. Helai thu hi a pawimawh ka ti em em a ni. Mahnia helai hi sermon-ah ka sawi a. Kan MBNP Secretary leh Executive Committee member pakhat in a lo hria Serkawnah sawi teh a, ti Serkawnah chuan kuminah hian hun ka chang tawh dawn der bawk si lo, Serkawnah te chuan an ser khan khi tan nia keini helaiah headquarter ah GS pawh AGS pawh ni phak lo, GS pawh AGS pawh hun an chang chuang lo Serkawnah khi chuan an kal pangai ang khian a kal hmiah hmiah a. Kum khat chhunga ka chanvo zawng zawng ni lai zan leh chawlhni zan leh chawlhni zing vawi khat theuh ka hmang tawh a, kuminah chuan chance ka nei tawh lo a, sawina hun ka nei tawh bawk lo va. A BNP member te zingah ka sawi ding ngawt lo chuan ka rilruah heti lai hi a lian ka ti a, seminar a nia maw, retreat a nia maw, leadership training a maw, hei hi he thuchah hi ka thupui leh Pathian min pek nia ka hriat hi kan pian a tlai a, Kan hnathawh hun a tlai nih pawhin tih tak zetin thawk ila, a hlawh a lawmman tur chu Lalpa hnena mi, Lalpa hnena mi Lalpan min pek tur hi a en ang vek, a danglam dawn chuang lo. Chuvangin ho BMP te hian tih tak takin bul in tan teh u. Chutiang a nih loh chuan kuminah ro kan han rel a. Report ah khan zan 75 kan insun a nih kha kum khat chhungin nikum rorel Chanmari a kan rorel leh kumina kan rorel inkarah khan zan 75 TKP ram an han rel a kum khat chhungin 150 an boral a, 150 ah khan hmeichhia chu 30 leh tih chiah a bak zawng mipa an ni. Ka ngaihtuah pau hi kan ral nasa hle mai. Thihna lamah pawh kan thi nasa, thil tha lovah pawh natna harsatna pawh pau hi kan ni zel mai. Chuvangin a mipa pawla Baptist mipa pawla Kohhran hnuaia fellowship-ah kan inhmang a, bul kan tan ta sa sa, theihtawp chhuahin kal tum ila, Lalpa hna hi thawk ila, he rawngbâwl hna hi tih tak zetin kalpui tum ila, chutiang chuan kan thawh hun chhung pawh hi rei dawn tawh lo. Pahmei zanriah chhung hunah an kal a, hna tam a, hna tam an thawk hman tawh lo. An hlawh erawh chu ngai reng a nih kha. Theihtawp chhuin inhmang mai la, tam hi kan thawk hman tawh lo, pa hote hian. ka naupang hle maw ka tia, Pastor ah pawh hian a junior pawl kan la nia, a senior pawl pawh kan la ni phak lo va, kum 58 na ka hmang ve mek a nia. Ka ngaihtuah ka hriselna leh ka bawrhsawmna te kan en hian theih tawp pawh chhuah mai la rawng hi ka bawl tam hman dawn in ka hre tawh lo. Chuvangin kei ai upa bin tin member te in lo ni a, chuvang chuan theih tawp pawh chhuah ila kan bawl tam hman dawn tawh lo, kan ti rei hman dawn tawh lo. Kan nunna hi rei lo te, chhum rei lo te lo lang a, a ral leh tam mai ang hi a ni a. Chuvang chuan vawiina kan thupui leh kan inhnahna atan tuman min rawih loh avangin hun rei tak chhung rawng kan lo bawl lo va, a mawl tawk lekin Kohhranah pawh hriatna thuk nei lovin kan lo awm ta sa sa. Amaherawh chu tuman min rawih loh avangin tih kha Greg huan neitupa hian chutih chu chhawr tlakin nih loh chu let leh mai rawh ka ruai lo vang che u ti se lang chuan A beidawn thlak hle tur a ni. Tumahna an lo raih duh tawh loh kha ni mah sela, leh a hun kha tlai tawh hle mah sela, nangni pawh kal ve loh le. An kal a, hna tam an thawk hman lo teh chiang reng, mahse an hlawh ain ang reng a ni. Hun rei tak chu Kohhran hian min rawih nachang an lo hre tawh lo va. Tualchhung Kohhran tina upa leh rawngbawltu ten pa ho hi rawih enah pawh min en lo va. A pastor bial ang pawn vun tam tak chhung chhungkaw pa ber te hi rawih enah min en lo va. A ram pum huap ang phei chuan a NBNP ang phei chuan Assembly in rawih tlakah min ngai lo va. Kum 2021 hma lam zawhah khan chhungtin pa ho hi a ram pum huap a rawn bawm tlak ah min ngai lo a nih kha a chiang reng mai. Rei tak chhung hlawhfa pawh rawi duh loh kha kan nei a, nileng a pa ho ding mai mai kha kan nei a, mahsela he grape huan neitu pa erawh hi chuan Lal Isua, grape huan tak neitu Lal Isua erawh chuan tlai lam pawh ni sela kal ve tho ru tih an kal a. An hlawih dang vek a pe ta nih kha. Vawiinah hian kan pian hi tlai mah sela, kan din atang hian theih tawp chhuah leh ang. Chuvangin theih tawp kan chhuah chuan Kohhran pawhin, BCM pawhin, Pathian pawhin tangkai zawkin min hmang ang. Tih tak takah chuan pa ho te chu nu ho leh kan fate ho ai chuan kan fate balance kha ti zat 17, 18 an neihna chhan kha anmahnia an thawh chhuah atanga an target pe hi chu 150 tling deuh lovang. Unit tinah envelope an rawn khawn a, target an an siam a, khawi a pa a nu thawh lawm tur an ti a, kha min dil khawm mai mai kha maw 70 tling ta ru. Thenkhat chu pa ho tena an lak luh ho alawm, nu ho tena an feh chhuah nan, chawlhni tena an feh chhuah nan ken a, envelope an chiang an ken ve a, an pek kha kum khatah 28,000 balance an lo nei nih chu. Chhungkaw pa ber te chu han thawk ve tak tak ilang chuan khatiang zat kha kan neih lohna tur hi awm bik lo reng reng ti rawh u. Amaherawh chu sum tam hrim hrim kha kan awh tur leh kan thawh chhuah tur a ni kan tihna erawh chu a ni lo. Khatiang zat thawk chhuak a, nasa taka kan hnathawh rah a lang ve theihna tur atan chuan theihtawp kan chhuah a ngai a ni. Chuvangin pa hote hian theihtawp chhuah ila, thahnem ngai takin Lalpa rawngbâwl hi bul tan ila. Chu chu kan bul tanna tur leh rawng kan bawl chhung zawng kan rilru a nung reng se ka tih chu a ni. Khalai thin te chauh ka Lalpa'n kan zatan mal min sawmsak rawh se.